pasal tha chuan vora ziak tu PC lalun tluanga ediepa to chong chiar tu ange na khol sing bung rukna an mi man dang ta chuan tual chara dar phel phoka tual mai chu khotam tak lo ron le chem em mai chin zamunga pasal tha huai sen lo om le ne thei lo ang hia la an soi thin ngei mai lal sai thanga khotlang wal huai sen pakhat main ol sam lutuk maya a han tuk zal der mai chu oi har sa ti zet hian chuan vor chu an thlir tlok maya an zinga pakhat chuan vora a han ti sup boka mi puilam po chuan chutia lal phun lian thanga kho pasal tha huai sen an khotlang walin ne so zeta a han tuk zal ngal der mai chu makti in ngoi rengin an thlir ve thup boka lal sai thanga chu aron tong chuaka chuan vora chuang ti siat zet hian asira vadin pa chuan he kho pasal tha te ma chon du dang kan lo mem ti in an mi man telam chu awa hoi pheya chung an mi man te ho chuan vora chu ma chon chak da an nei lo mai ni lovin ani ma chon aya thu oi taka an nun na hum him sham dan chu an ngai tu zok ti hriat tak hian ngoi rengin leilam chu an bi ngar renga lal chuan an mi man ta chu lal ina hruai tura ati rual chuan mi pui te po chu thamuang taka in lampan to turin a hrin ngal pokani an mi man te ka changa an siat danin lal phun lian thanga lal sai thanga laka lungoi lo dan zong te an han ngai thlak lai chuan lal sai thanga chu aloin hum ru na sa hle a mel chang chuan a soi ngai lo thil pai ru ka nei ti a hriat hle bok lal chu ading ta hlua ya a mel changa thin rim na lang chuak chu a khon bel te meu po chuan tiang reng a thin rim hi tun mai nan la mungai lo lal sai thanga chu thin rimin in sum takhian aron tong chuak ta a hun kha le chen khain beng dain kalo ngoi bo pui to a tuna chuan ama vek khian soilo theilovin min siam ta ani hi angam kangama aton kanin tong boto maya niang chu ti in chang khel khol hian aron sei chuak ta khol mai ani ve bok la taka lal sai thanga le lal phun lian thanga te hi khokar hlat tak ni ma se an ni chhum ko pani in kara hian an hun kal tawa in sia thiam thei ho lo tur sul nu chia chu an nei chiang reng ani lal phun lian thanga hian fapa pani le fanu mel thatak mai anaya heti lai hian lal sai thanga u nau pa apute fapa kholiana chu lal phun lian thanga khuwa hian chengin fapa pakhat le fanu pani anei ve bok kholian hi u nau pa lal sai thanga po hian a khuwa ron pem turin voi duai lo alo thlem to thina ma se a thlem thu thei tlat lawani ni khuwa alo reya lal fanu duat lai chu lal sai thanga u nau pa kholiana fapa nen anin mel du hle a ma se lal phun lian thanga te hian ami pa hi an du lo hle thung amai ro chu anni in mangai pahni tela po then rual anni box si lo chutia ti ngai na vak an siat tak lawa chuan phun lian thang fapa te lungoi lo chuan an far nu ngai zong chu bai ronin an sei sana sa hle a ralang maya chai kualin thilawa ruangin an hnut si ani chumi chanchin chu lamhla an chung ten an lo hriat chuan an ril ru ana in an thin rim hle maya lal sai thanga phei chu a thin rim hle amai ro chu pa ber kholiana chuan a unau te ho thin rim chu khap da in melma nei zonga thangai lo ve keini khin rual la an ni heklo ati tatlat maya pa ber kholianan chutia ti tak tlatawang chawa tun thlenga langoi mai zo kani ma se kholiana unau pa lal sai thanga in so sak na te chu phun lian thanga chuan lo hria in chutia ama tham lo le ngai ne taka chong ni an hriat chuan lal sai thanga laka phubalak dan tu chu
hun enga ma chen atang khan alo ruwa man to alo ni chung thu an han hriat chuan lal sai thanga lo thin rim em na po chu o man ti in an thin rim tlang hle hetianga phun lian thanga che ron lak dana hian lal mai ni lo khon bol upa te lung adam thei tatlat lo mai aron chawna nga in chan let ngei chu an tum ru ta hle mai le phun lian thangan an lal sai thanga ron nam nu la tum ringot mai chu atifu lo chia wa ani ber mai a khuale tuite in nga na le ama ngei poin lal dang te laka a mai lo uan ve thin na a pasal tha chuan vor le a thui suai pasal tha tam tak a chan zui bok lal sai thanga le a ho te ro rel chuan thu thluk na fel fai tak siamin an mi man te laka po chuan za ngai na lan tirin an zinga la patwai deuh pahnih chu phun lian thanga hne na thu thlen turin an tir ho le ta a midang zongero an seng thung chung an mi man chua zalen tak te chu an lal phun lian thanga hnen lampan chuan muang chang lovin an ho ta wanga heti lai hian lal phun lian thanga te in lama chuan amual kil upa te nen an pasal tha te rammu chanchin ngai changin an thu khom ve mek boka beisei na sang tak nei chungin an pasal tha chin zamu nga le a hoten lal sai thanga an ron suai thlen hun chu an lo ngak me kani lal sai thanga chunga a in si khlak dan tu te sain lal phun lian thanga chu thin rim takin a in so satun tun reng boka chu ti lai tak chuan man mo tak le beidon mel takan pasal tharam chuak zinga mi tlangwal pahnih chu kongka chuan an ron lang lol maya lal chuan in chung lama kolutin thilom zia a han zot thuaya chung tlangwal pahnih te chuan an thil ton le lal sai thanga thu thon chu a soitu ni an she hle ti an hoi her le anom da na tang chuan a hriat thei ato pa chuan tlangwal pakhat zok chuan o chu han thian kharin an thil ton dan chu a han soi chan ta a an va bei tum khuwa an lu ma a an lo lam bun dan te an pasal tha chin zamu nga thi dan te le lal sai thanga thu thon zong te chu zep om mi lo chuan a han soi ta vek maya an thuken ang te a han soi zo meu chuan lal phun lian thanga in chung chu khuwang kala yang main are hian are dak mai lal thin lunga chuan tu pasal tha in nge a pasal tha huai sar lu tuk mai chin zamunga lo tu dai thei chu hriat chian a chak tak zetani chu tiang tho chu lal khon bol ho zong zo na ani ve tho an mit meng atanga zo na lian tak om chu chung tlangwal pahnih te po chuan an hmu mai ho lo tlangwal pakhat zok chuan zoi deuh rei hian khatiang no pangte si amit menga lo na le zam na mu tu rom lo huai sen le in ring tok em mai boxi kha kala mungai lo ama chuan pasal tha chin zamu nga meu po a chaman ngang lawani ati chuai rei maya chu tiang pasal tha huai sen le to khir lal sai thanga khuwa an om a hriat boxi lo chuan lal phun lian thanga le a khon bol upa te chu ati hril hai tak zet ani phun lian thanga chuan a pasal tha chuan vor chin zamunga a chan ti a han hriat chuan a thin rim le a thin rim orol tak meu hian tu phiang senin nge ka pasal tha huai sen chu tuk zal thei omang lal sai thanga khuwa chu tiang tingam tur tu ma nom lo ain ring lo lai nung lam atanga bei ngam tur tak mial pon om ka selo ti in a han ang ta buan maya chu tlangwal vek chuan lalpa chu tiang ani lo in ma chon nge in ni anin bei ni rin chu a har sa po ni mai thei he in bei na po hi ama chin zamu nge in adu thu nge ya chau chu ani a han ti chuan lal phun lian thanga chuan chu pa chu tu phiang sen nge mo ni le lal sai thanga khole tui dik tak zong ani mol lawang a han ti le shama tlangwal pakhat zok chuan ama chu lal sai thanga kho pasal tha chuan vor thang zaw fa pa chuan vora ani a han ti chuan
lal phun lian thanga mela chuan makti na aron lang chuak hialani phun lian thanga le a khon bol te hian lal sai thanga khopasal tha thang zawa chu an hre chiang te meu mai ma se chu tiang ang fapa anei ro an lo hre ho lo amai ro chu sial rang singa sakol in sakol a hring ti ero an hre chiang khop mai chu wangin palzam ngot chi ani don lo ti chu hrilnon an ngai lo chiang khop mai lal phun lian thanga lung adam thei tlat lo a khotlang wal zong zong khoma thar tho that le chu a hna vei lian ber ani amai ro chu vervek taka ruah man na siam ero angai tu atarana tu khat chu phun lian thanga chu a khotlang wal pahnih chu lal ina kawin phun lian thanga chu an ruah man na fing vervek tak asiam tange nge a chung tlang wal pahnih te chu an thian pathum dang hruain an pia kholian tak mai lal ngur lian a kholam pan chuan nau chafa khun vela chuan anin ak chuak ta a lal ngur lian a le lal phun lian thanga hi in kom ngai tak ni in kho in nai taka om an ni a amai ro chu in thian thavia vetilo chuan lal ngur lian a hian phun lian thanga ril ru hi a hriat chian ma wange ro chuan phun lian thanga laka hian a fim khur hle thung tun chuma po hian phun lian thanga hian lal sai thanga khuwa beitur hian an puina wangen ngot ma se asom thu thein a in ring tlat lawa chu wangin ti dan kong dang angai tu pha ta ani chutia phun lian thanga metir te chuak ta chuan zanlai pel setin lal ngur lian a khuwa chu an thleng ta a fim khur takin khodai sula chuan biru in an thil tum ti lo tling turin hun rem chang an ngak ta thap mai le leng hon ar khuang al ala lal ngur lian a khotlang wal te po an nula rim na in atang chuan khamlo tak chungin trin zai an rel ve mek bok khochung eng po athim kim ta lal ngur lian a khuwa hi khoral muang tak mai ni in an lalpa ngur lian hi lal fing le rual kom thiam tak mai ani a mel ma soi tur po anei lo hle chu wangin khomi pui te po chuan an zalenin an thlamuang hle ti an ral ven bu ka ral veng tu te in thla dan atang po chuan a hriat khop mai zolbuk mai eng po athim na reita phun lian thanga mitir te po chuan che chua zai an rel ta fim khur le thom dim takin ral ven buk lam chu an pan chho ta thema ral veng tu tlangwal pahni tui taka an lo mu hi lai chu an chempui hriam traver vor tak mai chuan thom chuai lovin an ngonga an han chok ta zok mai le an ruang chu lal tuala zalin chu vele khodai lam pan chuan rang takin anin saseng le ta ngal thuaya man mo takin ngo chung lama chuan an pilbo zui ta a ngo chung zela an kala an hnu po lang chiang thayang ber turin an hu chia zel bok an khuwa lal phun lian thanga khuwa chu lataka helin lal sai thanga khuwa chu an pan ding tawang wanga tumne kal an ni boka an kal chak par hle zan thum na zan la ya chuan lal sai thanga khuwa chu an thleng ta khoda ya chuan an minulak pahni te chu an tar sak tawang mai le khochung chu fim khur tak le man mo takin an pal tlanga an ron kal na lama tanga ho to lovin kong dang an zo ta thung ani lal ngur lian a kholama ve thung chuan khovar ar khun tan tir vel chuan lal ngur lian anu pui zun zum tu chu leika pui mora chuan awa phaya fi alo ruaya an kotlaya mi pani mureng awa muthut chu a tre tur maya chu vele in chung lama mu te le thenom khoveng te po chu ron tho chuakin lal in kotan thil mu chu an han en chiang hala an thil mu zet chuan a thong hlom kher mai an thoma chuan zolbu tlangwal ria kho po chu ron tlan chuak ngalin an khoral veng tlangwal pahni lalin tuala lubung le dreng mai an han mu meu chuan an thin rim na mai pui chu al chuak rang kher mai chutia melma an nei po an hriat lo kara an rin lo lutuk thil an kot kai ngei mai le ngala melma tu ti hriat lo ten
in chawna dar an ron khon chil mia mai chuan lal le a kho pasal tha te chu ati thang tlom le ani lal ngur lian a chu ron tong chuakin ka khua le tuidu takte u voina kan chunga hetiang thil du omlo ron thleng tamai hian kei in lal ngei po hi min ti hril hai hle a hetiang thil kan chunga ti du tur khop mel ma kan nei ro kan selo chu wangin hemin chawna hi tu khua po ni ro se kan zong chu kanga heng kan tlangwal chuan om pahnih te thi sen hi aluan ral kan rem ti don lova kan kot kai nge yamin ron lu chua tu te hi tu te po ni ro se kan thi sen far to thlengin kan dau don ani ati ta mia maya lalngur lian khotlang wal ho chu rang takin ma ni in lama an mel ma te un zui turin anin siam ta rum mai le tu ma rei thang lovin lal tuala chuan lalngur lian khotlang wal rual chu in daunaral thuam fam kim nen an ron dingir ta khup maya lalngur lian chu ron tong chuakin ka ko pasal tha huai sen te u lo ngai thara u keini in khole tui te hi in zara kan thlamuangin voitam tak thi na kautlang ata min chan him to tu in nia voina po hian kan ayo in ko chan nan in nun in thap le don ani ti kan hriat hian ka chuang tak zat chewa heng kan unau te pahnih te manga an mi chawna rong takaron lan tir tu te hi valu chil ula wathat chimit vekang cheu ati ta mi mai le chutia la lin thu a soi zo rual chuan lalngur lian a khotlang wal rual te chu orol topin an ho ta dur maya an rol atang ringot po chuan an thin rim zia alang chiang hlebok tlangwal rual te chuan man mo takin khodai lam an pan tanga la reilo te a an mel ma te su nu po chu an va mu ta thuaya mel ma te chuan an ron chui zui theina tura ruaman lok an ni boka ngopil ril lampan chuan olsam takin anin chui zui ta para an nu chui lai chu an tam lo hle ti an nu chang chuan chiang takin a hriat thaya a hu ho kalma ni se chun zan zomin thei top chu tak mewin an bei zi zela rin lo dewa mel ma ho chuan an nu ma an thup lem lo wang chuan an tan po kong ol sampha le lal sai thanga khuwa chuan tuk dang ang thawin ni chuak po moi hle khuwa thiam travel vor hle boka zolbuk riak tlangwal tho ma deuh te po chu zolbuk tuala chuan an ti naka chuti lai tak chuan jing tho ma zual no pang savara tlan chang tur chuak te chu man mo tak le thlabar takin zolbuk lampan chuan an ron tlan phei fuwa an mela thlabar na satak lang chuak atang chuan tlangwal chen khat ngai chu a thalo ma hle no pang hlo nei ron tlan sia te chu lo dong song thuain an lo thlamuan thuaya no pang ho chuan khodaya an thil mu mishing lu lo in tar an hu thu an han sai chuan a thei chuan thil mu na lampan chuan tlangwal ho chuan tlan liam nga zung boka an thil zumu chuan an ngai ati thalo tak zetani tlangwal te chuan lubung in tar chu la thla in chutia tu tenge an ni ti pon hriat lo an khodai maya an lu lo in tar ringot mai chuan lal sai thanga khotlangwal ho chu ati lu hai tak zet ani lal in lama chuan chung lu pahnih keng chuan an kal ta nga la lal sai thanga chuan an thil ton lai chu an ngai tu mu khle maya khon bol upa te po chuan angai na tak pon shebik lawani lal sai thanga chu ron tong chuakin hetiang thil thlen tir du tu chu mi pakhat chia om chu lal phun lian thanga ni aron ti chuak lol maya phun lian thanga thil thlen tir dan ni thaya an rin kong sang te an han dap kwal nuwa chuan thil thlen dan omang deuh angai thei chuan nei ta ngal maya amai ro chu heng an mil ron tar te khuwa hian an ron chui zui ngei dona lo shil fi atum engang ma se thil thei lo tlukani chu wangin an ti thei nialang lawin ral rin chu tuna ta na ti thei om chun chuan i taringot mayani
lal chuan tlang au chu au tir ngalin mitin te chu a thei lal muala chu khom vek turani ti in kar lawa lal in tuala chuan mi puyan ron khat ngal thup maya lal sai thanga chu ron ding chuakin thu poimo tak mai chu aron soita a an hun ton dan tlang pui chu mi pui a han sia tir nuwa hey engtik lai mai po bei tok thut thei din muna an din thu te ral po an ron nai leya arinom thu le engtik lai po in ring renga oma lal thu chuak ngai chang renga arang thayang ber an tom kuk lampan thei tura in buat sai lok vek turin mi pui chu cha bokani eng po tok thayan ni to wangin khodai lam thli thlaya achula piang ti turin an chuak ta dula ral ven buk po mun thuma siamin lal sai thanga khuwa chu anin pu cha ta mup mai le engkim pe fel anita tuna chuan an malama thil lo thleng tu chu an lo mak top mayani lal sai thanga chuan valu pa te chongji ka le chuan vor ta thian dun chu kawin ral rel an tran ve ta a zet lak dan tu thaber nia an ngai chu an han tho chu trak thloma ral rel thiam khon bol ho taril ru po abuai phat hle atopa chuan lal sai thanga chuan heng an khodaya milu ronin tar ngot mai hi anti ani lo zia le thilom dan ni lang chu siat sam tum phot ni se a thei tangang lawani chuan thei top suwa lo dawle tur chuan thu anti tlufel ta ani ral ven buk lampo chun zan zomin ral veng anin thu chok renga voi khat in thla da zel po thil thiang lo tluk ani to wangin mi puite nun na chu ral veng tu te kuta ain ngat thui le to ani lal sai thanga khotlang wal te chu an rim tlang hle a chuti rualin nu naw lam la thin thin an mu thei bik lo heti lai hian lal ngur lian a khopasal tha te po an khoron lu chil tu te nu chuin lal sai thanga khopanin an ron kal ve zel boka ni le zon ni zet an kal nu chuan tlang an chuang chuak ta hlol maya chu tlang atang chuan khuwa an han chuana an pi ral hlataka khopakhata in lo pe uar mai chu an huta a an hu chui mek chuan chu khuwa chu apan ding hle ti hai rual ani talo chulai hmuna chuan cholzai an rel chop chilta a chon hu her lama an chua chuan mudre hun lai vela chu khuwa chu an lu chil thai don ni in an hriani thlamuang taka an mu hil lai thong thutin chu khuwa chu an chimit thai mai tur anin ngai bok chuti an chol hlan chuan chu khuwa chian masatur tlangwal pathum tir masa in chung an mitir te chanchin ron hon chu an lo ngak thapa chon hu her hreta an mitir te chu ron thlengin an vakal na chanchin an hriat ang te chu an han soya an khoron bei tu le an ral veng tlangwal pahni that tu te chu khomi nge chu ni in an nu chui lai po chu khuwa nge chuan alu thu an soya an mel chu thin rim na le phubalak chak nain a khat ne hle valu pa le pasal tha ten an malak zui zel dan tur an han ruwa man hala chumi zo chuan lal ngur lian a pasal tha te chu lal sai thanga kholam pan chuan in ral ring takin an chuak le chanta a lal sai thanga khuwa chu thom ri wa ngai chang rangin hun engama chen chu anom ta ma se mel maron beitum thomero hriat tur om lem lo chumi awang ringota in thla dai ro thil ti chi ani hau boxi lo nun a khai lakin le lama lo lamin ril ru apot ve lo thei boxi lo om dan thia mahar sa in nun ati khai lak her mai hun dangang thawin chuni aliama zan thim ro rel na aronin tran le ta an hun man zo pia nga chuan thil lo thleng tur in mung reng chuan aneng ti ma atui thei bok si lo chuan vor ta thian dun po an hun aron in her chu awangin ral ven buk lampan chuan an kal ta naka an ral ven buk tur an vathlen chuan eng emasoin an han ti luama than zona chuan vor chu lo ha chol ma satura ati awang chuan
han hial viau don ma se om zia nei vaka arin lo wang chuan nial buai zui talem lewin amu ha chol masa a chuan vor chu mu masa in than zona chu meng masa zoka atang ta ni chutia chuan vor muta chu reilo te a amu hil zui tamaya tui taka mu hil lai chu zelanga omin abula a thian pa than zona chevel po a hu chiangin a hre chiang khop mai chuti lai tak chuan angai ngoi le mu chak ber mai hoilo par chu abula chuan aron lang ta hlol maya hoilo par chuan vor helaya min mu hi mak min ti em karon kalna chan chu inuna thil poimo lo om takin amuak mek cheni fim khur le huai sen takin omla I thai top chuang che ti naron sil ngal mol maya a mela chang chuan ati mai lo ti alang hle chuan vor chuan engemaw soi tumin aka a han ang zuawa chu vele hoilo pare chuan vor zo tu shelok ti ria takhian in thil tum hian engma danglam na thlen don lova om zian ei don chuang heklo ti in azo na tur chan na chu hoilo pare ka tang chuan aron rizui ngal zata chuti lai tak chuan man mo mel em mai hian than zona chuan thian pa thoro ra lan na ye ti in aron soi noka chu vele chuan vor chu rang takin aron thau chuak ngala khomar lam ral ven bu kami ten an pia nga puya chuan mai eng an mu hi alo ni a ruam man lok angin man mo takin lalmual lam chuan pan chho ta ngala lal in an va thlen meu chuan eng dik lai po in ral ringa om tanana na chu mi puite po an lo tam to hle tlangwal then khat chuan tarle nu naw ta chu an tom im na mun lampan chuan an thiar chuak zunga chuti lai vek chuan lal ina chuan lal khon bol le valu pa te chongzi ka te ho chu engema sein an lo in hial ve bab boka chuan vor chuan in thlasung viau ma se ama a hoilo pari ne na changa thu hriat chu soi nge yangai box sia wangin lal ina chuan alut tlang tangota lal sai thanga chuan chuan vor iron thleng ta mo hei malak dan tur te kan lo ngai tu chiang le dewa kan lo tum dan dewa chuan pasal tha chongzi ka hian tlangwal fel deuh panga vel suain anni hian min ron run tum ho te chu khochung an ron lu ma a biak ma sak dan lo zungai tu ta se that kan lo ring deuh ngota enge ingai ve dan te ti in lo ronder thuaya chuan vor chuan a thil siat ang te chu zep thei ni in nein setalo lalpa le a khon bol te valu pa te le kan pasal tha huai sen pachong ji ka te in zaomin ngai dan soi ve thei ka ni em ti po kain sa chiang chi bik lo ma se lalpa chu thil chu fu chiang em ti ro tha ka ti khop mai a han ti ma sa te ya tuna hian kan khoram ron run tum te hi au phak mayanom to niya lam hlata ka changin phubalak chak takle thin rim na khat liam sa to loin thoi dam tumang lek bak an ngai ka ring hop lo kho an mudon to lo ti la thil chiang sa angai thei bok ni in ka sia chu wangin lalpa sebo nuwa sekong kan khar ma hian engkim ani na turang anga ni puilo lo mai hi afin thak ber mai lo mo phubalak ngei tumaron thok chua kan ni ti hriat hle in kei chuan ka sebok chuti laya kei ni lam kan lo lan le si chuan an thin rim kan ti so sang mai da lo mo ka ti dewani a mai ro chu tiang ni lova in thu anga kan kal tlang don ani chuan keima ka kalange a han ti zui zat boka lal sai thanga chu angoi tawang wanga chong tuma aka an zuaw lai chuan khon bolu pa pakhat boy nuna tlangwal chapau lutuk mai tin sanga pa chuan lal chu ron chong khalin chu rot na chu thavia win lang ma se ka ngai dan chuan buana ma kher ang chau kan ni in lang kan chunga khuanun zanga yanga enge ma thleng lawang chumo ti in chuan vor rot na chu aron kal ngala chu thu chi alo in kal to an nia wang chuan
lal sai thanga chuan chuan vora rot na chu tha ti in thlop viau ma se khon bol then khat thu chu a on tange nge a lal sai thanga chuan a khon bol te thu a hnial hre wang maya a pasal tha te thu a hnol tamai chu a in thiam bik chi lo hle chuan vora chuan chu ti ani zongin pasal tha chongzi ka ho hian khua hi lo veng him se keiman ma ka suai nge ati tarap mai le rang takin pasal tha chongzi ka chuan aron hnial kal nga la in hnial nan hun om to hek lo pasal tha chongzi ka chuan lalpa khonga in min lo sha thiam la hei kan tumlam kan pana hun ta chuan vor ho hian kho chung hi him takin lo ven him tum se keile than zon aten tlangwal pali panga vel suain kan mi khual tu ta chu kan lo zu chiaw awange ti in than zon a ko le chua rual zui tamaya chuan vor chu pasal tha chongzi kalaka chuan alung oi lo ti amel atang chuan alang chiang ke kok le chutia pasal tha chongzi kale than zon at chuak ta chuan lal in kota tlangwal lo om ho zinga panga vel chu suain khodai lam chu an pan tanga la chuan vor chuan an ton tur hra chiang khop mai chu wangin chet la ka ngai zia po a hra chiang khop mai valupa tale chuan vor ruwa hmun na angin thilkal ni se phei khai rual takin an kal za thei tur hi ania ma se chuan ruwa hmun na chu pompui an ni ta si lo tuna chuan a thian pa le a pachongzi kale an khotlang wat lom ngai le huai sente nun na chan tu chuan ti thei pakhat chia nei ta chu ngoi renga zui top mai chi ani to chuan vora ril ru chu a boi hle maya dik tak chuan rem thu soi kual vel tum lo khan lo ma chon mai chu ni se chu mel ma an khuaron run tur lo kal ho te chu mun rem chang lai dewa lo lam bun mai kha an chan that dan tur ber ni in alang ma se chu tiang ti turin ro rel arul thei to tlat lo chongzi kale a ho te po chuan an ma ni ron run tura kholam ron pan mek tu khua te nge an ni po an la hriat ho lo te mutur chuan ngo chung lam chu an pan zela dik tak chuan lal in an chu san don lai vela chuan voromit meng rum lutuk mai le lung oi lo mel kha a mu chiang hle na chungin hetia ati na chan chu chuan vora hi van duai thila a cheber thleng thei an ni awangin a thian pa thangzawa thla a za om wang le chuan vora nu mei thai le ngal chu angai tu em awanga chuan vora kal ai ama in petamai kha ni renga luikam an zu thlenga phim khurangai zia po an sha chiang hle an thom shema sa in lolam bun thut ta se an tan ti ngai na hlol om thei lo shimani luimong lam chu zo thla in thui po an lakal man lo tia chuan ring lutuk lawa tong ri an seta a rang takain sa seng thuain an thil tum lo om tak mai ti tur chuan anin pu cha chan ta a meicher eng aron langa ral thuam ne na mi engema zat an lampana ron chho chu an zu mu thei ta a anin kar chu engema chen chuan la in hlat ma se zan re lam to ani wangin thom po aring ma hle abi ruk na huna chang chuan pasal tha chongzi ka chu ron zuang chuakin ring leng long hian kha lal sai thangaram chung in ron lu tania tu khuale tuitenge mo in nia engti tura helai thleng ron kal nge mo in ni reng le ti in a han au thata chuti rual chuan in ral ring le fim khur taka om reng lal ngur liana kho pasal tha te chu rang lutukin an ral thuam an ron lek chuak tangal thup mai le an zinga pasan thazet mai le pasal tha ti hai rual lawa thang chu diar khim wa mai chuan tu khuale tuinge kan nia enge hei chen kan ron kal chan chu in sha chiang khop mai aron ti ta chak mai le chongzi ka chuan isoi om zia reng ka sathiam ho lo mai ka zo na chu min chang ula thatakin thilom zia kan soi tlan thei nge ka ring han ti le a chongzi ka ho te po chu an bi ruk na ta lo chuakin asir lama chuan in ring takin an ron in zar phar tanga la an mit menga chang chuan chongzi ka te tumang thil chu an thlen tir don lo ti chiang takin alang chan ta
chu thang chua dir khim wa pa chuan ineng poi nge kan soya kan chunga rong taka che tin ron tho tak mai kan tlangwal te lu hon kir tur le nangma ni ti chimit vek tur local kan ni in ngamani ngai chuan min dan chu han tum ta cheu aron ti ta khol mai le chongji ka chuan he thil hi thangani keini khuwa pon nang ni ang thawin bei kan tok ve thawa in milu sei chu kan khodai a hian tu ti hriat lo ten ron tarin keini khoni ta hi chau tu kan ni he thil hi fing taka ruwa manani a han tia an pasal tha sir lama tang chuan thin rim taka in so sa thom aron chuak tatlat mai chuti rual chuan tlangwal pakhat chu a mel atanga thin rim na soi fia thailo khoparil runat na nei ti hriat lutut mai chu ron dok chuakin engkim induang taka in thlen tir nuwa rem thu sei pui min lo tum ve lamo tuna chuan eng ma ti danglam thei ni to lo mit aya mit ha aya ha kan ti mai turani ti le silai ron lek chua chu rual tamaya chu vele chongji ka dinglam sir tang chuan than zona silai chu apuak ta thuai maya anma ni ron ka tum tu pa chu athal chiang hle chu vele amel malam silai po chu apuak zui ve ngal thuai thuaya chongji ka veilam sirat langwal pakhat chu avir ngal nok boka rang takin an sir lam chu an bo phei ngal ropa silai puak ri po anasangei mai an tam hne boka chongji ka te chan chu a chaw rang kher mai mel malam po rang taka in zar phar ngalin in dau an chan chuan itareng mai chuan voran lui a thleng thlatre tia chuan silai puak dur ri le nasataka silai puak rin azui ngal tuara chakzokin silai rik na lama chuan atlan thata puata khochung lama om te po chanchin ngai chang le beng chirenga om tanana na chu thok le khata silai puak ri chuai ri an han sita thut mai chuan ati phok le thel nge ni lal sai thanga khotlang wal rual ta chu sil non an ngai lo an thian te le mel ma ta chu anin pom chil ta nge ani tian chiang ke kok le rang takin khodai lama chuan an tlan tlanghal fuwa heti lai hian pasal tha chongji ka ngei po chu aril ru a boi tak zet to ani a thei angin an kap let ve takna in om zero anei lo ti chu a sha chiang tu ber an ni hialo me chu a chapa anaw te ne na chuan zoi muwa ma tol kir tura han aw chia chu abul hnai lo ka thei top chu tran lo kho ve mek anaw te pahni chu an mel ma ta ngen mu an dong fu le ni tur ani pakhat zok chu ayo or maya pakhat zok ke ro na tilutukin a che ta ruai mai a thlang bera tran kho mek than zo na chuan an thian pa na tur rum mek chu pui turin aron bok wak chho mek boka chuti chung chuan huai sen takin pasal tha chongji ka chuan a lo do let ngat thung ani than zo na po chu a thian pa bul thleng chawin a han boi som ngala a thian pa hliam atang chuan thisen aron chuak lumpup bok om dan han siam rem tuma tle ma a han thu chuak deuh chia chu silai ron puak thua ya adar ron sangal zok bok asir veilama chuan atlu phei roka har sati takin aron in beng kang le troka chu vele pasal tha chongji ka po ron tol thlangalin thanzona dara changa thi center lam tak ron chuak zoi chu hubet ngalin adar ru chu asop chen he hle ti po asangal mai bok chutia in dai lau taka naw te boi som mek lai chuan an hnung lama ongai do bei lo zet mai ron chuak lam chu hoi phei thuaya chuta thil mu zet chuan an din mun chiat zia asil fia chiang tangei mai mi pahni an hnung lama tanga kut khur map lo silai lo tin reng tu te chu a mu chiang ngei mai chung mi pahni ta mela chuan za ngai na reng alang mol lo phubalak du na le thisen chua cha ka tui hal an ni ti an hriat lia mai ani pakhat zok chuan thin rim tak mai ron aw chuakin lal ngur lian a khotlang wal huai sen te thisen hi alo thlawni luang ngai lawang ti le asilai me per a han rual tur chia chu silai dang apuak ta thuai mai chuti rual chia chuan silai a chongji ka tum tu pa lu ru chu
เงินมุจังตักไม่เฮียนอัตลัวกรอนแดงเปรงาลสกไม่ประคัดจอกจูอ่างไงน่าเชลาวตักเฮียนอหอยหายน่าสังเกตไหมอินราลริงตักเละกาตูร์เบอร์มุจวงเล่มเหล่าจวนอสิลายจูอตินกัวรัวยาอิงมันอีง่ายจวนรอนินลาร์อติมันเจียเตียจวนอังหงจัดเวมกเจมปุยเชียมลุตุกรอนลุดช่วยอวางจวนเฮงทุมัลมาชักชวกไทยเสียเรงอันนี้โตเล่าอากาจังอาที่เส้นรอนเสาพวนบอรีที่เจ้าเล่าจูริดังชวกไทยเฮียนมอยโตมัลเล่าวันนี้ส่วนวอร์เมลอันหันหมูเจียจวนปัสสัลชาจงซีกะเลทันโซนเมลจวนเบยใส่น้ำไม่เชื่อมิดเจ็บต่อจูชมนุนทารังไม่เฮียนรอนเองชวกทะเลตาจงซีกะจวนกะฟปากะเลาเบยใส่ต่อเลยเนมเจปัสสัลชาชวนวอร์ดิกตักจุยเล่านิงเอเยตีอินขมวงเมลตักเมชวนวอร์เมลป่าจวนอันนุงละมาลูกอ่อนด้วยปะอินวานลำหอยจวนอาหารคิวร์วระจุติลายจวนจงซีกตลังวาลสวยแต่ซิงอลดำชุนประคัดรัลโตนาเอรอจงใจปอเรลไทยเลาชวนวอร์จูมิดละเลาเจ้าวินาทีตลกริงดไม่ยันีอาเชียนปาเลียมตัวเมกทันโซนจวนไทยเลไทยเลาเฮียนซอยสปินมิลุลุลปาอิรอนเทงตังเงโมยังติกลายมาเฮียนกันละตายอมฮิกริงไงเลาแรงอันนี้ตีปาจวนอาหารเกียสุกะกับปะจีกไทยโตบสุอินเลาใส่เล็ดละเชียนปะโซนเลเลียมตัวดังตะฮิจูรัลโตนะเฮียนเลาบ่อยซ้อมทุ่งรอเซตีเลงชุงละมาลุจัวรัวงาละชวนวอร์สยังเจียจวนจงซีกะจวนเมลมาลำริลรุลักเป็นนานอาเลาชอนเวเงาบกะเลียมตัวแต่บ่อยซ้อมาเลาฉุดเร่งนิไทยบีเขกเลาเลชวนวอร์มิถาตากเตสิลายเลอันเชียนเตสิลายจุคอมินรัลโตนะจวนสิลายมุรวกจูไทยังอังอินเลาทุนสักเวมอลบกันนี่ส่วนวอร์จวนฟิล์มคูลตักินเมลมาฮาวอมนลำจูลัดตะกัจงเฮลกัวลินอปันเพยตะเชียววะเองมองไอตัวอินอาหารดิ่งเดตาอัตุมาเจียงติเชียตักเฮียนอินทะเจ้าตักินอปุดเพยซุงอินซุงดุงเซนเวลอกัลเลียงเตียจวนอเมซอนเจียจิลปิกพากเล็กลาจวนอินเบเซอร์เซอร์ทอมาเชตตลัดไม่รังตักินอบุลทิงกุงจูเบลงาลวัตาอปันเพยดอนเงอลาวงากจอกดอนที่ยังไงตัวลายจวนทอมรีจูอรอนเพยตตลัดไม่จูตักจูชวนวอร์ตานจวนดูทุสาบอันดิทุงทอมปอจวนอาศิรซอนอรอนเข่งตาประคัดไม่อันนี้เลวฟางินอาหารง่ายทัดเจียงเดตาประคัดจอกินอเปลเฟลเจียเตียจวนอบุลเจียจวนอรอนริเวงาลบกะฟีเลวรวยจวนอมุทัยตารังตะกปันเพยินอันนุงละมาจังจวนอามาในตู้จอกจูอากาอาหารหุบจตาจุติรัวจวนอชกสุยชุมมกขบจวนอาเจมปุยจวนอาหารใจสอยมายาอาคูรงาลงระอเลงอดบกะอาเจลนัจูอพิลตะเล่าไม่อาถาปลตาทอมริงตะเลไม่จูเวเลประคัดจอกสุรนหอยเลตินอาศิลายจูอรอนเล็กเกาะงาละรังลุตุกินส่วนวอร์จวนอโบไพงาละศิลายปออปวกงาลดูร์ไม่มาเซอวันรสนมันเล่าอวางินอวานวอร์ซองินอปวกทุงสุติรัวจวนอาเจมปุยจูอาหารไวนนปบมายาเมลมาป้าจูอาเอกชดมายาอนักเนมาเจมปุยเชียมชาลุตุกลูดสอยอวางจวนอจอยตันนอบไม่ม่วงจานจีอันนี้เราติเสียอินอสิลายลากป้าจวนมาลำจูอปันเลตามาเซทุยกัลมันเราอาศิรทิ้งกุงเวลจูอรอนเข้มงาลซกมายาเมาเลทิ้งจังเตเดวตจูอชุมชดบกะอันรอนมูอันนี้ที่เสถียมงาลไหมรังตักินช้างบุกละมาจวนอภิลเบางาลทัวยามาเซเหติงดจวนอภิลเบาไรไทยดอนเหล่าที่รอเสียงเลบกทั้งลำปันจวนอไทยอังจักจวนบกว่ากินสุขตารัลเฮาสิลายพวกเรียจังจวนอันตำทกัดเลอตุมังินที่ละกัลไทยลัดเหล่าไม่จูอบวยนานีอาชันจูเฮงันรัลเบยเฮาฮี
midang ang lo takin anin chendar thadu tlat lawa po chen hlei thei lo tlukin anin pot khom tlat mai chuan vora tum dan chu atitlol phatlat ral ho chuan an mi do te chu an tlem to hle tian hriat chuan ron hnai chil tumin hmalam an ron pan ta mia mai le chuan vora tan konga ping chanta a thian te lama le tin vachak ai kotop chan tangot se an vai anun na chuan a tur don boxi thuthluk na thlak ber le atop ber ni bok chu lo thei lovin na siam ngai ta chu mel ma te chu pom chila atam thayang ber tha tum chuani mel malam pon an silai muruak an hno khat ani ti hriat tak hian an re deuh thapa chuta orol chang em le fiak thak hian khaile keini lalngur lian a khotlang wal rual mi sang le sa sang ma zam ngai lo kan ni kha kan mel ma te chimit vek turin mai so nang wo chuan vora chu a han in ngai tu awang hu chuan muang chang in aron ding chuak ta kapa ifapa chuan vora ron thli ro le pial ral kong khara chuan min lo mu kang cheo kapa chuta le mel malam silai po aron puak le chanta asilai chu tungin a chempui hriam lutuk mai le thang huam to mai chu phor chuakin kha le lawin ring ta chau keima chuan vora lalsai thanga khotlang wal karon kale angam churon pen chuak ta chau ti le amazon asilai puak chuai na lama chuan atlan duk pheita pur maya chuti lai tak chuan amazon chia chuan silai ron puak sen ta zok mai le chuan vora ban puam chu asa zor maya chumi awanga to pero atum lo chiang kher mai silai ron puak sen zok lama chuan azuang lut bor maya achempui chu avai ngal fuwa mai boka mi pakhat luru chu arinau ta chok mai le asir ton tona chuan mel ma pathum ngot mai chuan andin hual ta thap mai silai me pu na chi ni to bi khek lo le an chempui an chu ve ngala chu ve le availam sira pani ta chu abo phei ngala pakhat zok hong zo na han vai fuwa mai chu lo kun hiamin a thian pa beka tak mai chuan vor chempui chu abur ta chat mai amisa pa po chu azal chiang ngei mai chuan vor chu rang taka person ngalin asa the zok pa chempui ron thlok phei fuwa chuan aban bul chu aron hloi thoi thuak maya aban bul chu a thler ngal duai mai a hliam atang chuan thisen aron luang chu ngal triam boka chan munte an han rem fel le ren rona pakhat zok chuan tre tur chungin a chempui chu chuan vor ron zuan pa chuan aron vai pheile tapop maya chu vele rang takalo kun hiamin chuan vor chuan anung zo ka om pa dar phenga chuan nazet thiana hansa richok maya azal ngal nok mai ama aron zuan tupa chuan rot pan pheile in a chempui chu aron vilik phei ta fia